Zaninah a bul tan nan thalai pualin programme kan hmang a, rei vak lo thalai lam hawi thuchah rawn puan chhuah kan tum ang a. Zaninah hian thalaite hnena thurawn tih kan Bible-a ziak hang lian bik bold letter ngat a a ziah kha. Mizo tawng Bible lian phek 682 ah khan thalaite hnena thurawn tih a awm a, chumi hmang chuan point pathum chhinchhe awl tak tak rawn sawi ka tum dawn a ni. Chu thu ka chhiar chhung chuan mipui kan thu rei deuh tawh a, khawngaih takin a remchang apiang kan thut hmunah lo ding ila. He Bible chang hi ka chhiar anga ka tawngtai anga kan thu leh dawn nia, a remchang apiang i lo ding ang u. Pathian thu thuhriltu bung 11 chang kua leh chang 10 i lo ngaithla ang u, Thalaite hnena thurawn. Thalaite u, in that lai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim rawh u. Amaherawh chu Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u. Engmah engto nei suh ula, in pangtinatu awm hek suh se. In that lai hun a rei dawn lo. Lalpan a thu thianghlim mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang. Lalpa kan Pathian ropui. Kan programme ruahman anga zanin hun duhawm tak Thlarau Thianghlim pawlna nena hmang ho theih a, hmun hrang hrang atanga Thlarau-a min hruai khawm leh tak avangin i hming ropui kan fak e. Khawvel mifing te thurawn ni lo, Nangmah leh i thunung Bible-in thurawn min pek hi awia pawma zawm turin Thlarau Thianghlimin min pui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. A lawmawm e, i thu ang u. Ngenna kan siam lawk duh chu kan Kohhran hruaitu ten an sawi tak ang khan he Kohhranah hian weekend kan hmang tel dawn lo va, amaherawh chu hei keini team hi Indiana a kan programme hmasa ber a nia, kan tang khawp mai a, kan zawng zawnga rawngbâwl kan tum a ni. Chuvang chuan hemi Kohhrana lawi lo te pawh Indiana khawpuia Mizo tawng hrethiam zawng zawng te he kan programme min rawn tawiawm turin kan han sawm che u a ni. Awle zanina kan thupui thalaite hnena thurawn tih hi Bible-ah chhiar hlawh tak a ni thalai inkhawmah phei chuan. Tunah hian thalai han tih a kum naupang chauh ni lo. Kan that rih avanga helai hmun rawn thleng kan nih avangin kum upa lam deuh tan pawh ka tan pawh a pawimawh tho tih kha hretlang ilangin a tha awm e. Kan Bible-ah hian thalai tih hi Sap tawng Bible, NIV an ti mai a, New International Version, Complete Concordance in a tarlan dan chuan vawi 404 thalai, youth, young, tih hi a inziak a. A ziak tam hle mai a. Engvangin nge Bible-ah hian thalai tih a ziah tam bik na chhan leh engvangin nge thalaite hnena thuraw, thurawn, thalaite hnena thurawn tih hi a ziah bik tih hi ka ngaihtuah nasa thin khawp mai a. Kan sawi nawn leh lawk. Thalaite hnena thurawn tih thupui chiah hi chu Bible-ah midang tana ziah ka hmu zo lo va. Nausen tana thurawn lo zawng mah ro a vang lutuk, pathlawi tana thurawn tih te a vang lutuk lo haw lo ula. Thalaite hnena thurawn tih hi chiang em em maiin a inziak a, chu chu ka rawn chhiar kha a ni. Engatinge hei hi a ziah bik ni ang tia ka ngaihtuah ka ngaihtuahin That lai hun pawimawh lutuk vang. Hei sap ho hi an fing a, in awmna ram hi. Golden period an tih chu that lai hun hi a ni a, hun rangkachak. Chu chu Bible hian a pawimawh em avangin chu hun kan hman laia kan tih ngei ngei tur min hrilh a, a tam lutuk a pathum chiah ka phuahchawp ni lovin Bible in a thurawn a pek che hi zaninah hian rawn sawi ka tum a. A chhan chu kan that lai hun, in that lai hunah hian Pathianin a hauh tlat cheu a ni. Ngati nge kan tih chuan Pathian tana kan that lai hun kan hman tluk a, that lai hun hman dan a awm lo vang a nia. A hming hi Mizo tawng hian a dik lutuk a, that lai tih hi a dik tawp. Hmel that lai a nia. Min lo haw su aw. Tunah khan thalaitu in hmel kha nangmahni ngawr ngawrah, nangmahni rau rauah a that lai tak a ni. Ah, frank deuhin ka sawi lawk ang. Darthlalang ah in en vang vang ula maw in haw hunah uluk deuhin ka that lai tak a ni i ti lo va, tha i intih loh pawhin kha bak kha beisei vak tawh suh. Aih ka ti tak tak. Hei kan kal tlang ve tawh a maw? I a dik mahni rau rauva i that lai tak tunah khan i hmang a nia. Tin, taksa te a chak lai tak a nia. Tin, kan rilru te hi a chak lai tak a nia, in rilru chak zia, sual in ngaihtuah chak zia te kha. Lo haw suh aw. Zu in tur te hian in fit lai tak a nia. I hrawk kha a inhawng zau kek kek khawp a. Tunah hian hei kan zingah kan senior Pu Muana hi han tulh ngawt teh u a ti hlei thei lo ang. In ti lui fe pawn maw a ti ang. Nang chu maw? I fit lutuk a maw? Zu pawh rawn tulh la ti a, kuk a ti ang a, a lut vek mai ang. Zu bur atana kan that lai tak a nia. Frank deuhin kei chu thu ka sawi thin a, tha lai ni bawk a min hrethiam u langin sex hmang khaw lo tur te hian i fit teng teng a nia. Tlarlunga ho mi taka i kan sawi ri lupa i ngaihtuah i fit nghal ṭung mai a ni. Nula tlangval te ka ngaihtuah a, Mizoram lamah chuan hei Kohhran thununna te hi kan ti thin e, helai kan ti ve em ka hre lo va. Nilai zanah Presbyterian Kohhran chuan thununna kan la thin a, Kohhran dan bawhchhia thunun ngai Setana a hlin tam ber za a 90 pakua hian a niang. Nilai zana kan thunun ho khi thalai vek an ni. Inngaihna sualah sexual abuse avangin kan thunun thin a ni. Kum 70 chung lam inngaihna suala tu thunun ka la hre lo. Tin, khawlaia buaina siam leh hei tunah pawh hian dan bawhchhia kan tih zawng zawng hi maw? Setana hian min it luat tuk avang hian kan that lai hi a rawn chuh ngar ngar a, that lai hun hmang vek an ni. Ngaihtuah rawh u, fawr thin ho pawh tha lai vek, inhria ang tur u, tar fawr fawr hi vang tak an nia. Ngaihtuah rawh. Chumi avang chuan engatinge thlemna hau tak em em that lai hunah hian kan tihna chhan chu maw? Eng dang ni lovin Setana hian kan that lai tak hi min chuh nasa lutuk a. Pathian ropui nan thil tawi te ka sawi dawn. Ka chanchin a a a a chip chiar ka sawi dawn lo bawk a Lalpan pawi a ti lo ang chu maw? Hei thu hrilhin ka phu lo lutukin ram ropui thleng thleng ten ka lo kal ve a. Hetia thu ka sawi a, ka sermon material ka collect tam ber tunah pawh ka la sawi tam ber hi maw ka that lai huna ka chhek khawl kha a ni. Nupui fanam inchhangchhiat ber a kan tih theih tawh loh hi that lai hunah khan ka lo tih kha e, ka lawm thin. Bible chang ka that laia ka mit that lai ka chhiar tam te kha ka hre reng emaw ka tih loh kha hetia thu ka sawi te hian mi rawn hriat tir thin. Hriat tawh sa bak khi chu maw mak danglam taka Pathianin a min pek hi a awm mang lo. Kan hriat hnu bawk khi chunglam hian a rawn a rawn ti thar thin a. Thalai te u, vawiinah hian Pathian tan nakinah a lawm taka Isua lo kal lehna in hmuak duh a nih chuan in that lai hun hi Lalpa pe rawh u. Kan that laia kan tih tam ber hian kan upat hnuah pawh kan lung a ti leng a. Kohhranin kan lung a tih len dawn chuan that lai hunah Kohhran tana kan inhman a ngai. Isua kan thih dawnah kan mamawh a, kan lung a ti leng dawn a nih chuan that lai huna kan hmel hriat a ngai. Chuvang chuan tunah hian maw hei a tawng a ruihhlo tawngkam takin relax an tih te hi that lai huna ruihhlo ruihhlo ti ngar ngar ho hi maw kum 50 an pelh te hian an la relax thei asin. Vawiinah hian chumi avang chuan Pathian hian thalaite hnenah hian thurawn min pe a, thurawn a pe cheu a, chuvang chuan tun hunah hian chu thurawn chu tawi tein ka rawn sawi keuh dawn a ni. Pathum pakhatnaah chuan heti hian a ti, Thuhriltu bung 11 changkua, Thalaite u, in that lai chen ula hlim rawh u, a ti. In va Hallelui lo ve. Thalai ho te u lo Hallelui ta che u. Hlim a ni lawm ni in duh. That lai hun chen a ni lawm ni in duh. Hei hian ka rilru khawih lutuk thin. Enga ti ngei pian thar duh loh khawvel chen ka la thlahlel te an tia. Khawvel chen tih hi rawngbawltu, that lai huna rawngbawltu ho hian khawvel chen inti lo kal khawm rawh u ti sela kei tlar hma a din ve hi ka tum. A chhan chu maw? Bible hian kan that lai hian kan hlim lovang tih min phal sak, min hlauh sak lutuk a. That lai hun chen turin Bible hian a permit che u. An la hallelui chuang lo. Chu tluk a hlu chu awm em mi? Bible hian in that lai chen ro in naupan lai vel hlim ro a ti. Kan sawi lawk aw han ti ve khang lang ila kan lam nalh lo viau na a sap tawngin kan sawi ve lawk teh ang. TLB an tia The Living Bible version in a tah lan chuan Young man, it's wonderful to be young, enjoy every minute of it a ti. Enjoy every minute of it. Minute tinin, minute tinin that lai hun kha enjoy ro. Casino leh bar ah maw Khawilai emaw a sex hmang khaw lo tura ni leng a va inhelna ni lovin, a hnua min ti lungngai leh thei ni lovin, every minute, minute tinin heng te ka duh tawh. Minute tin a hlim dan chu maw min siamtu Pathian nen a len dun a, inchhir lehna awm tawh lova that lai hun hman hi. Hei thalai an ania, zanin an muang a maw? An nuam veng veng mai ang maw? I thatna leh ka tan malsawmna rawn ti awl awl duhsaki kha a inchhir dawn lo. Mahse, tunah hian maw? Chen tuma zu va in te, chen tuma ruihhlo va khawih te, chen tuma inneih hma sex va hmang te, duh am lutuk avanga sum leh pai dik lo taka ti mahni pu thawhna pu tena an chhui chhuah hlau ho kha every minute in khawvel that lai hun in enjoy lo tihna a ni. Thil tha tih hlim vang lai tak tura hlim hi Bible hian thurawn min pe a, va han pawimawh e aw, a sawi naah phei chuan ka sawi ka sawi thin a, Mizo tawng hian a fiah viau viau te hian ka hria a, tawng dangin a lo fiah tho bawk a, engmah engto nei suh ula in pangtina tu awm hek suh u han tih te hi thalai te u tunah hian engto in nei em? Eng to in hria em? Eng to chu hei eng to hi ni. Kawr eng ho ho kha lo ingaih vel lo ula. Eng to sei fiah vak ngaihna ka hre lo. Eng to hi ni mai. Hei awm deuh ngur ngur hetia rilru ha vanga en ngai en run run maw? Vawi khat kohna pawh hre lo, ngura tia la hre lo. A rilru hal duh ngura tia, ha? Eng to nei hmel hi a rapthlak lutuk, zan khat mut theih loh te hi a rapthlak lutuk. Engmah eng to nei a phalsak lo cheu Bible hian Pathian hian min va hmangaih em? Engmah eng to nei suh ula. In pangtin a tuam hek suh u. Helai Bible chang King James Version in a tarlan dan chuan sap tawng thiam in ni bawk a, kan lam ve leh khang lang ang e, Therefore, remove sorrow from thy heart. I thinlung atang khan i sorrow lungngaihna kha remove rawh. Zarinah hian chutiang ti tur chuan ka sawm che, van thlen hmain i mamawh. Tin, chu mai la ni nang, in pangtina tu awm hek suh se tih kha King James-ah vawk khan and put away evil from thy shell, thy flesh a ti. Put away evil from thy flesh. I taksa atang khan sual hnathawh kha put, put it away, dah bo rawh tihna ni awm tak a ni. Chu chu hlimna a nia. Kan phuah belh lawk, Put away evil from thy cell phone. Ah, an hrethiam tawp. Put away ni lovin delete. Min ti lungai thin, min ti confi lo thin, harsatna min siam sak thin, kan taksa leh kan kan ipte ah leh kan gazette ah hian kan kawl avang hian maw Eng to kan nei a, kan pang te hi a ti na a, kan awm a ti nuam lo va, kan tawngtai a tlang thei lo va, chhung te kan hlau a, thawhpui te kan zah a, thian te kan zah a, kohhran kan zah a. Chuvang chuan that lai huna nui a hlim tur, enjoy tur te kha Sual hian min bum thin a lo ni. Chuvang chuan kan Bible hian hlim takin awm ro in that lai hian a te nih chu lo hlim ang che u. A zo tep. Pahnihna ah chuan in that lai hun a rei dawn lo tih hi hre reng ro u. In that lai hun a rei dawn lo. Nia, nichinah khan Pu Zorema khan a rawn sawi a. Kei pawn tawi te kan sawi ve lawk. Ani a in chhe te in ka upa in ka hria. Ka lo kal tlang ve tawh a, that lai hun rei loh zia ka experience tawh a, ka sawi zeuh zeuh. KTP ah khilai ah Mizoram ah chuanin thalai kan tih youth department hi 40 years kan tlin chuanin kan over a, kan tel thei tawh lova. Kum 40 ka tlin kum a, ka over dawn a ka lunglen zia kha, that lai hun rei loh zia kha ka hre chhuak thin a. Zaninah hian unau duh tak teuh in that lai hun a rei dawn lo tih hi a liam puat mai a ni. A bik takin hmeichhe ho tan phei chuan a rei lo. Fa in nei anga maw that lai hun kha a liam mai. Han in la iang viau mah ula a nu an rawn tih luai luai chuan maw a in lak iang theih loh. In lak iang tum avanga hnap tih dawk ringawt khan awmzia nei tawh lo. Puan fen fen chhing ringawt pawh sa tar puan fen chhing in ni tawp tawh. Mipa hi chu kan la ziam zawk a, chuvang chuan am takin Pathian thurawn hi in hre reng dawn nia, a chhan chu a rei dawn lo tih hi hre ro u. Vawikhat chu ka buaipui a, Good News Bible in i chhum rei lo te lo lang a ral leh thin ang a ni, in nun hi a tih hi ka buaipui ve a, engtin nge maw lo sawi leh sap tawng Bible hian ka ti a, NIV hian mist hemi chhum chhum rei lo te lo lang ang hi a tih kha a sawi a. Chuan KJV chuanin vapour hemi tui kan han chhuang sawm a, a hu rawn chhuak hlet hlet hi a sawi a, ka duh tawp Good News Bible chuanin You are like a puff of smoke a ti a. Hetia meizial zutuin hetia an fawp a, a rawn ti kha. Chu chu kan hring nun hi a lo nia, mei zu thin an awm chuanin an pak chiah khan awi saw saw ka hring nun a nih saw in lo ti dawn nia. A rei lo lutuk a a ti. Chu chu Bible kha lo chhiar ngun mah rawh u, Jakob-a bungli mi kha chang 14 ah. Khawvel hi thla lel suh, unau duhtak a rei dawn lo. Tihian kan tur kan belh hram teh ang. Pathian rawng i bawl avang khan maw in ui suh a rei dawn lo. Hei Pathian khawngaihna zarah ni e, tlangval lai tangin i thu te kan han sawi ve a mi te chu tluk lo mah ila a lo liam a rei chuang lo rawngbawlnan pawn. Miten khawvel an chen hian maw a rei lo an tih ang hian rawngbawl chhung pawh hi ka naute pawh hi an an van nei ka ti. A rei dawn lo, hrehawm hlang pawh ni se a rei dawn lo. Tin a nuam phian bawk sia. Pathian nena len dun te i nuam phian bawk sia. Ka rilru khawih deuh mai vawi kha chu WhatsApp group ah hian an rawn ti darh a, Aizawl ah City bus ah nula pakhat a chuang a, nu pakhat in a hau hrep mai a, zahthlak khawp in. Chumi an rawn tarlan ka thinlung khawih em em chu kan sawi lawk. A an khum hrep mai a ni, a ngawi reng chu nu chu. Mipui zawng zawng a chhunga chuang khan chu nula chuan ṭan vek a hautu nu kha mak an ti lutuk. A huai hmel em avang khan an chhang ngam lo aniang midang pawn ka hre lo, an chhan ngam lo aniang. Chuan bus an dinna a stand pathumna velah khanin chu nu chu chhuk ta a, i a a ang hrep nu chu. Chuan chu nula chu chhitah chuan a thu ve ta a, mipui a bula awm ho khan an lo chhan luai luai a, enga a va han zak thei lo kha nu kha. Engatinge i hauh ve hrep lova an tia, chu nu ka duh em em chu maw, amah pawh ka hre chuang lo, ka duh ve tawp. Ka duh em em chuan ti hian a chhang a, ka thinlung i khawih lutuk a maw? E, chhan a ngai hleinem, he bus ah hian kan chuang rei dawn, kan chuang dun rei dawn lo em a, kha a chhuk leh tak mai kha. Ka an ve chuan a buai vek ang asin, hi a ti reuh a. Amah kha ka hre chuang lo va, ka duh em em le chu unau duh tak te u, khawvelah hian maw kan chuang rei dawn lo. Tunah hian i beisei lo angin harsatna kohhranah te leh inchhung khurah te a lo thleng a ni maithei a, kan peng lawk tha lai chauh ni lo deuh khan kan chuang ho rei dawn lo emai. Huat deuhin nei em? I lama Pathian a ṭan theih nan ngawi tlat rawh. Kan chuang ho rei dawn lo. Khawvelah hian maw engatinge hetia i tih i tih bik Pathian rawngbâwl na ni mah ni se hun te hi ui awm alawm mahse a rei dawn lo. Sawi chhunzawm ka chak khawp mai duh leh remchang dan kan sawi chhunzawm dawn nia. Thalai bik a nih avangin in that lai hun a rei dawn lo. Unau duh tak, i duh ang brand tha ber nen khan khawvelah hian kal mah la maw a rei dawn lo. Nichinah khan hla nia a rawn sawi a mah duhsaki pawn khawvel hi maw engkim mai thil engkim mai hi silh puan chul hnu ang hian thlakin a la awm dawn. Mahnia kan rawn tawp dawn nia, Aiwah chuan tun Pathian hi khan ka sawi a, danglam ngai lo Isua tih loh hi chu engkim mai hi a chul zung zung mai a ni. Kan inthlak zung zung mai a ni. Chuvang chuan maw khawvelah hian that lai hun hi he thurawn hi i hre reng dawn nia. Awle, ka duh tawk leh anga a pathumnaah chuan a hnuhnung berah chuan Khang zawng zawng a rawn sawi a rawn sawi a, thurawn a rawn pek na chhan kha thurawn pathumna ah hian min chhuih goal pui a tum a, chu chu eng nge kan tih chuan tin thurawn tha ber chu i vanglai hian i siamtu hre reng rawh tih hi a ni. Zaninah hian vanglai hmang mek Siamtu Pathian tana inpe lo, Siamtu Pathian nena inpawh lo hre lo kan awm chuan i vanglai hian i Siamtu hre reng rawh. A hnuai lam ka sawi chuan a thui dawn lutuk a, nakinah chuan a har tulh tulh dawn. Vanglai hian pianthar a awl ber, vanglai hian Pathian tana thawh tam a awl ber. Chuvang chuan kan vanglaia siamtu kan hriat loh hi Pathian hian a hlau lutuk a ni. Hemi ka sawi apiang hian hei Bible zir ka ni lova min lo hrethiam ula ka sawi sual a nih chuan amaherawh chu ka phak ang tawk tawka ka zirin hria tih hi a thuk lutuk a. Entirna pakhat kan sawi anga Genesis bung Genesis ah khanin bungli chang khatah tin Adama chuan a nupui Evi chu a pawl a, fai kaina ah a hring a, a rai a, kaina ah a hring a tih kha maw? Sap tawng Bible ah a pawl a tih kha hria tih nan a hmang. Kan chhiar lawk ang e. And Adam knew Eve his wife, and she conceived and bare Cain tih a ni. Adama chuan a nupui Evi chu a hria a, knew. I know past tense a hmang a ni. Kha hriatna kha heta hriatna a sawi hi a ni an ti a ni. Inhriatna satliah in rai lo tiro. Nula kha ngati nge i sawn i pai mai a, mahni ah ka lenna ah ka hming ka hrilh a ka rai ta lo mawle ti kha vang tak a ni. Helai i vanglai a ni siamtu hre reng rawh a ti a, hria a tih hi chu chunglam nena inpumkhat nupa anga innei sawina a ni. Fahring thei khawpa chunglam nena inzawm sawina a ni. I vanglai hian piang thar rawh tihna a ni. Awle ka thusawi tih tawp nan i chawpchilh deuhin ka hrilh a, ka naute hi an tha lutuk a, an rawn ti leh mai ang. I Nawmsakna te zawngin ka tlan a, tin hei musician tha lutuk kan la inchivai lo na a hmana ka rawn kalin ka star ngawih ngawih a awm bawk a, an rawn ti leh thei mai ang. I nawmsakna te zawngin ka tlan a, hausakna te zawngin ka tlan thin maw? Mahse hei hi ka duh ber nangmah hriat hi tih kha a tawp nan han hman ka duh a ni. Chu chu ka tan a tha ber e. Chu chu kei pawh hian maw hei mahnia Lal Isua lo kal lehna ka sawi a, a keimah hian ka nghak lel a chhan chu engkim hi fiah lutuk a hriat vek hi ka chak tawh lutuk a. Tunah hi chuan maw thlan thlan hian min la dang tlat mai kan thih loh chuan kan perfect thei si lo va. Hriatlian leh zual che hi ka va duh em, i hmangaihna leh khawngaihna che hi hrechiang ila ka vah bosan tawh lo che tih tak te kha helai ka thutna hian a lo lang zawih zawih mai a. A chhan chu thalai te hian hrechiang ila chu aw kan va han vah bah vah bosan dawn lo tak em. Aw lo chhuak sela an pathum hianin kan musician khanin i han ti sela chuan duh leh kan lo sak pui ang a i Nawmsakna te zawngin ka tlan a, kan hla buak khan ekhi awm aniang an lo inpeih thlap mai ka va lawm em. Nawmsakna te zawngin ka tlan a, hausakna te zawngin ka tlan thin, mahse hei hi ka duh ber nangmah hriat hi ka tan hei hi a tha ber e an tih chhungin khawngaih takin chang hnihna kha rawn ti lang lawk teh u. Ka nunna hi i tan ka hlan e ti ang aw, zanin thalai zawng zawng te a bikin sawmna han siam kha chu ka duh chiah lo va. Ka nunna hi i tan ka hlan e, ka thiamna hi i tan ka hlan e, ka nei rohlu leh ka hun hlu zawng te hi i tan ka hlan e Lalpa. He kan thalai inkhawm zanah hian a bik takin thalai te hnena thurawn Bible in a min pek hi maw? I vanglaia Pathian hriat hi a ni. Hrechiang leh zual turin kan crusade ah hian chiang lo kan lo awm a nih chuan Lalpa ka rinna mit ti var rawh, ka rinna beng ti var rawh, hriatchian leh zual che hi ka duh. Hei rawngbawltu senior te pawh kan awm a, hriatchian leh zual in chak ve tho in ka ring a. Praise and worship ang deuh hlek khanin an han sang a, an duh leh sawi duh an nei pawhin tha an tih angin kan min han hruai sela.